Bike chesualah boral tlangval Lalrinmawia kum 20, son of Laldawngzuala Saitual Chawnpui veng chu vawiin 28 thla 11 2023 tlai dar thum leh minute 30 vel khan Keifang Petrol Pump Khuangthlikawnah pick up nen insuhin a hmunah a boral. Tlangval Lalrinmawia te hian petrol pump ah petrol an thun a, a thianpa chhuk lawk hlanin bike hi a khalh ta a, Khuangthlikawn kawng ngil nuam tak leh thui takah hian pick up nen an insu ta niin thu kan dawng. A tu zawk nge thiam a, a tu zawk nge thiam lo tih hriat thiam har tak a ni. A side en chuan bike khalhtu hi a thiam lo ti dawn ila. Pick up hma vei lam a hek leh huam ang lawi si a, a ding ngil viau lo bawk nen an chetsual dan hi ngaihtuah tham fe chu a ni thei mahna. Eng pawh ni se kha tam chu thuneitute kut a awm a ni a. Thu pakhat ka sawi ve duh chu Aizawl atanga khawchhak lam kawng a tha em em tawh a, Seling atanga chhim lam kawng a tha em em tawh bawk. Lirthei khalhtute i fimkhur mawlh ang u. Chak tak takin tlan lo ila, fimkhur takin i tlan ila. Mi fimkhur loh zar kan zo thei a, chutih rual chuan kan fimkhur loh zar miten an zo thei bawk a ni. Nunna hlu tak hi kan kutah hian a awm ve fo tih i hre mawlh ang u. Tlangval Lalrinmawi hi Saitual College-a fifth semester zirlai a ni a, SU leader ni lai mek a ni bawk. Tlangval Lalrinmawi hi Duliaja Assam-ah 2017 khan Mizoram Tennis Junior aiawhin Under 14 semi-finalist a lo ni tawh a ni. Mizoram Tennis mai bakah Saitual lo ti hming tha tawhtu tlangval fel tak kan chan a ni. Tlangval Lalrinmawia thlamuang takin chawl se, a kalsan tak a chhungte, a thiante, a nu leh a pate Pathianin awmpui mawlh rawh se.